ole KLT gaming channel clear tu zong te in zawai in chi bai ule ei boina tam tak Heng sa a bikin PUBG player te tan bi khian kan tui ve hlom sia Korean version download dan tur hi problem tam tak oma thenin file extract turan tia thenin VPN man turan tia ti khan chi sang sang atam ma tun tuma hianin apahni in ron soi kop kan tumanga thei ve dana oma VPN man te VPN kan man dana zirte tin file kan extract thiam dan le zirte khan download dan ha chi sang sang oma chu kan ron tilang do na ni pakana chuanin I subscribe thei hil hlawange tin han like la I thian ten he advantage hian lo nei ve theina tan lo share ve la kan du em mani tikhakan som masa chania ole ahmasa zo ka hiarin VPN a ti dan tu chung chang hi kan han soi masa anga VPN a hian ki hian UFO VPN basic hi ka manga chi sang sang oma VPN a hian turbo VPN te tunnel beer te chi sang sang atam em mani ta khan kan du ber khan mai ta kan tum ber zo ka chu VPN chu virtual private network ane kan shevek ta chuan chu ta kan tum ber chu VPN in South Korea server han connect kan tum do nei chu VPN kan man na chang khan reng bok ta UFO VPN basic ka mang ta hei no po hi man tur ta ma thei vek ta South Korea in connect thei kha chuanin a thei vek tur angai ta ila ti chuan ta hian heta hian UFO VPN a ka han du hianin ro ta hian ti hian connect ngal mai lo hian kan connect tur a kha location kha kan han thlang do na ni ti chuan ti hian kan ti South Korea he ta hian a hnuai a hian a hnuai tlar thum na hian South Korea om ta hei hi ti chuan South Korea VPN hi ka han connect don chuan hei 3 days free trial om ta ni chu free trial ani khana har salawa ATM card te kan nei chuan heng engeniang Mastercard chin anga te Visa card ang te Global card te kan nei ni chuan kha tang khana ti mai theita poisa seng me lovin iwa subscribe anga I download chung zong te kha iwa connect anga a try la khai bani lo nga chuan I download zo huna du le subscription kha chu ti top le mai nga har to le ta chuan pakhat na chuan South Korea I connect zo a khan Play Store atanga download kan tum do na tuna kan VPN mga Play Store mi download dan dik takan ya tira han kala usai yang lawa heta hian khatia South Korea VPN ni han connect zo chia khan setting ai lu tanga ta chuan setting a chuan apps management ai lu tanga phone ai nang lawa ke hi Oppo Reno 2G ka manga Oppo Reno 2G ka manga chuan hemi apps management hi a om nai nang lo ve theya atlang puin setting a khan oma apps management tiang khan om do fikin ka ria MI vel ka man to china te chuan Asus ROG 2 ti vela hian ka chiang chi lawa a in do thu tur angai la hemi system kal manga hi chuin ang do fek ani chuan ta hian I lu tanga ta chuanin Google Play Store ti lo om ta chuan he Google Play Store a hian I lu tanga storage uses a hian I lu tanga chuan data hi clear ang ke chuan heta tang hin ka download don lo ti dana a guide check a soi don ba clear data I tinga data I clear nu a hianin data I clear nu a hianin I let le anga chuan Google Play Store hi I hong sa ani chuanin data I clear khan automatic in recent atangin hin pa anga chuan Play Store ai lu tanga PUBG Korean version ti ni tai panga Korean version I tinga I click anga ta hian da automatic na ron lang tuna chon ben ani to wangin hei PUBG ang makhalang to le ta tuna chon PUBG Korean version tinga Korean version ala ni longa hei te poi VPN Korea han connect na bi kanita hei tilai chung drami ang site
chuan PUBG Korean version chu tikhan download thein automatic in ron mayang South Korea han connect to nuwa South Korea han connect to nuwa kha step number 1 chuni chuan step number 2 wa chuan APK in a file kha kan download don ani APK in a file kan download don a file kan download dan tura khan pakhat na chuanin Chrome kan lu tanga Chrome atangin Chrome kan lu ta Chrome atang hian PUBG Korean version latest ti kha turani tan chu APK hianin a latest ni lo chuanin a boi thak three nai download tikhan mani thiam da khan tai ve top mai du kha chu PUBG mobile download thuai vat Korean version ti te po khana type theyang kha chu ban mani du dan ni ta sela ta han link ron pe thatu don che ni ke hian achung zo ka mi hemi zo ka hian hemi achung zo ka tang hian ka download ta anui tang po hian ka thian pai na download ta thei ve ni khat chut eng lo ni sela ka download ta hi ka du thu sam lo wangin ka du thu sam lo ka download ta hi ka phone ka reset na lam ka ti bo ka thian pa ka in thon tira tu na chan chu mi chu kan mang do na ni chu mi bo ka chu hemi ka download ta hi heta chang hian ka lu ta hian download ta hian click chuan download hi click anga chuan in ama hian download na tu hmuna hana roi changa hei Chrome chuan ti hian ron ta automatic in download ta details ba ena download tikhan ti tamai ta ni PUBG mobile KR0190 XAPK pangai tilawa heta hnuai hian camera 5 ti hin hmunga chuan GFX2 step point hmunga YX on camera heng to hi chu atopa khon dot zo che khon APK in ti ta ni heta hi dot zo che hian APK in ti ta heta chuan XAPK in ti ta ni khami taka kha kan problem kan main problem a chu ni ta ni kan download ta kan install thei nga lo na chana kha ni khami problem a tak kha kan solve do na ni tu na hian ti chuanin khatia hemi download to khan heta lo hemi lo zok link kha en le lokila heta hian hei anoi zo kami mobile Korean version APK for Android download apkpeer.com ata hian ta hen lut le lokila heta hian download xapk 1.9 GB ain ti ta heta chang hianin a download thei ta ngal ta a hei download hi zu click hianin download kha pe download na hruai yang chenga chi lo mom le thina chuan tikhan download a hruai nga lang chenga heta hian details hi zu en ta la tikhan download ta lo nga langa in thon thei thawani in thon po thian ten download khami xapk kha alo download to anom chuan a in thon thei mai ni ti chuan kha download dan bi ka chu lo ni ta sela ti chuan khati lu zo hnuwa khan file manager a khan khoya nge download ta khaida ti kha ithil download ta kha khongei da ti kha pe mo ai chu ni ta mai ta ke chuan ka download sa ka ti bawa wangin ka thian pa ka in thon tira ka in thian pa ka in thon tir hnuwa kharin gender hi bluetooth in ala in thon the tun la ya chuan khami version old version zo kha chuan ka in thon tira ta hian hei ta hi PUBG mobile kpeer.com xapk ti kha lo ta ni hei taka hi main problem a chu ni ta ni ti hi chuan han click tai la hei extract na tur mun hi am lo ni select a file type ate audio video photo document ti khana om ringot ta ma se ta hianin I hriat tu chu he file hi extract anga yani he file hi extract anga ni ti chuan he file hi extract theina tur chuanin I long press anga I click anga I rename file rename a khan dot hnung lama khuan khu xapk ti om ta khumi dot hnung lam panga xapk a khuan zip ti ni thak anga I save anga chuan zip a lo chang ta ni zip file a lo chang ta a chu isu click le khan opening automatic in extract turin ron pe yang che
oh shit kan ti chale lo ti khan extract tu rin peta cheni I extract anga extracting tinga ngak lo kila hei hi a ol samdan ber tu na ri chona ol samdan per ani ma se kan thre to chu Facebook ko kan thien te zong kho automatic ina connect vek don lawa in ID khain lo ti khan I extract nu khan hei hi ron peta cheni a hnoi zo ki hei hi a hnoi zo ki chung zo ki chu ka install to na nia a hnoi a hian extract to chu khan file in a ron peta che ti khan ta hi hei apahni na chi hian hei apahni na chi hian a ron om ta chi ta chu com.pubg.koreanmobile.apk aron ti ta chi ta ni hei hemi mang che hian install thei ta chi ta ni apk ron in ti che khan I install thei ta chi ta install ti nga I install anga ti chuan I install nu khan a ma PUBG kan in thon dan pa nga yang khan obb file kha ima mo tur chu ni a chan chu external a chunga download kha ani nom lai ber chu ni ta chuan khate extract nu khan heta hemi extract nu hen a chunga hi android ti om hi hi android hi hi click ang he android hi I click anga android click chuan obb file lo pe chenga chuan chu obb file chu izu tu chuan com.pubg.koreanmobile ti lo om ta ni ti chuan heta hian izu click le anga hei hi I obb file I copy tur kha ni ta ni hei hi copy yang ma se heta hei hi Korean mobile apk hi I install nuwa so ti chuan I install nuwa khan I install khate I install zo nuwa khan I lo install to ta ni heta hi in mu the anga heta hi I install to nuwa khan izu click anga izu click khan ta hian source ron pe don che ni ti lai hian a chan chu obb file khai la transfer lo vai khami ti zo che khan home page a ilut le to pang I back le to panga ti chuan khate I suk lu shrim khan recent a idu chani clear the ni kha ha hei clear ang hei zo ka hi I clear anga ti chuan ta hian I lut le anga le chuan ni china zip to zip atanga I extract to nuwa mi kha hei hi com.pubg.koreanmobile hi hetami hi iwa copy anga hei hi I copy emo I move la ol samzo kang heta I move hi heta hian nangma ni chuan intini om ka hrelowa kan phone na zer kan kha I move anga I move kha main internal khan I phone storage pa nga ya android ti kha on ta ni I back sarang I back chuak anga android ti kha lo om ta android ta khan obb lo omanga obb khan com.pubg.koreanmobile ti kha lo om ta ni ta khani zuk lut le anga ta khani zuk pe sang ta hian I pe sang chuan heta I va move to nuwa khan I PUBG kha I zuk click le anga te chuan Korean version mobile PUBG chu I enjoy to mai don ani engma danglam na om lawa engkim einang veka ma se om je chu mobile PUBG global version I lo khel to wang khan global version I lo khel to wang khan I khel engking aniang athar ang bokin engkim mi khel thale vek don ti na ne chu I restart game thar in tran le ti na ni chu new challenging tu tan po khel ma sabi ko lo tu na chun kan skin nei engkim mai nang vek to do na kan khel da nai nang vek to do na tharin kan tran ve a kan skills kha kan hlo chuang lawa skills ber kha hlo kha poi ber lai chu ni ta hian angai vek ta ma se rename mangai do na I minga kha I ming hlui khai mang thei don lawa chete ni ti dang lamanga chete ni te dang lamanga chu ni maya KD te engkim kha chu I left vek anga ya thar takini I khel that le vek anga ti na ni ma se kha khan skills a hlo chuang lo PUBG thian na skills kha hlo chuang lo ke po RP te ka lo le ve u kuk to RP te ka lo le ve u kuk to eng tin emo ti khan ka lo in seng ve nu to ni PUBG hian ma se poimo ber ka skills ka hlo chuang lo wa ka thiam ka ti na ne lo nia setting engkim ma po setting a te po han lut ta la khan Facebook nen kan linkah ke po tuna hian hei net te engkim mangai veka download
turang khan om veka engkim keipo hei kalai englo lo kan ko wifi hi ala chian lo wang hian kala download kim thei lo a point lai to ne rangal da chu kan khela khayan wi za thla khop mai ka thiam nu tuk ama kills pathum vel nei thing khan ka thiam pa po kills pahni pathum vel nei thing khan 17 kills ane om je chu kan rank kala hiama kan game bronze atang khan kan tran thale ta season te po langai veka kim langai veka nei ma se kan thri tu chu tire po omila eng rank ka po omila kan skills kha apoi mo ber chu ani ti te kha kan in shil ni sela Play Store download tura VPN a connect ai khan VPN ai connect khan VPN a connect khan in virtual private network na chuan kan location in a zero fine server dang laput puyami va po khan time west zoka chuwang ani a detail a karon ti lo na chan a thei ve a dik ve an soi ni poina dik veka ma se hei hi a ol samjok tuna guideline kan non ti lana hi a ol samjok ani PUBG player te kan in chan ang ti hi hlo oma anuam ve a hun ol no kha na te na tha a khel te nuam ve a hun min ti lim ve a au yom ve em chu ma chuan hani ya hian har sana ta tok tam takin nom ti kan hriatin kelti gaming rs te chuan kan player ui om tak skills pui lutuk tak te khau kha kan ui chewa chuwang chuanin ta nei kan ol sat chu kani lo like la lo subscribe la lo share te chu ti lo chu hei mi tam tak engeniang khel ve chang em angai na hrelo mi han zoa mi tang in thil fiat te hi ataka in thil fiat te har sa a chuwang chuanin hei an nong man tangkai ve thei te chuanin du thu sa mania tikhan lo zel don ya chuan kan friend list a khan om to lo vain kan thian te kha a install to pian kha tikhan hei tuna hen ka thian pa hi he mi hin ta kan lein popularize lo a khel to kan thian enge Korean version install thar ho kha tikhan id te kan en rila tikhan kanin englawa har sa to lo kha tilai kha chu friend ta hang kanin et le zong su mai don ani tilai te kha kan ron soi fia deu ani ole khan lo install le ula ben lovin nom dewin khel ho le don ya